zo le olga hi mi hausa le mel po chelem lo tak chung kwa ami an ni a thlathum or chau anin nei mana Caribbean an kala ta chuan tuipui kama anin nei ta ani honeymoon po chu mun moi taka chuan an hmang nga la anin nei na dam chunga in then to lo tura anin tiam na te chu reilo te chunga tan chau ani ang ti an ngai tua na po a om phau lo ani an hlim lai ni chuan ni za pasari chung chau adaya zo le olga te hi kumsom thum an ni nuwa internet atanga ngai zong zon na website vela tanga in tong an ni a an thian tele an kianga te chuan anin du tonin anin mangai hle ni in an soibok an du zong le ngai na zong po ain angin anin milvia wani zo nu chuan an pahni mu chuan anin mangai hle ni in a hria a an chung kwa chuan olga chu zo nu pui tura tan chuan an lo du pui ve hle a olga chu Russia apiang ani a vun ngo le sambuang thang mai ani bok an nei ma hian pasal pakhat alo nei to bokani chung te chu zo chuan revek ma se olga chu ai pha chuang reng lova an khovel chu olga chuan khovel nuam taka a thak dang lam sak ni hian a hria anin nei chung re lo te a chuan an du thu sam ang nun chu an che na longa an hun tam jok mangin sanga te an manin an hun nei ang chu nuam ti takin an kho rala chu tianga hun man chu nuam an ti in zo chuan asum le pai te chu an nom sit bol nan a kho ral hiau maya Mercedes dollar nuai khat man a leiboka zo chu an ha tho na lama po tluang le a asum don na chuan sang taka avora chu ti line olga po a tho na chuan lo tlin na a chang chhomek zela mi te chuan chu Russian mei chia vun ngo le sambuang thang mai chu an ngai na thei hle a mi a hi pin a tho na lam te pon an du hle nge ani zo le olga te chu an hmalam hun tur ngai tu in an phur le a chung kwa din vat an chak le a ma se an chak angin nu le pa chu an ni thei ngai don talovani an be se le du thu sam te chu zan kha thil thuwa a tham ral zo ta vek maya olga kumsom thum pakuana birthday lomin an chuaka mun pakhata party te naw ang deuh buat sain hun an manga an nu pa chuan an lam du na engemaw chen an lam dun hnu chuan zu tle ma zong an in le a chumi hnu chuan an hota ani zandar khat le minute somli pathum vela chuan police te chuan an then om te hne na tangin call an dong ta a anin bulmaya chuan silai puak ri an hriat thu an ron report a silai chu voi thum a pu thu le olga chu kongkabula amut thu te ama chu thisenin abul kha vek thu te ma se ala thok thu te chu an ron report a police te chu amuna chuan arangin an thleng phei nga la olga chu alo ladam hlau maya abianga ka ani a alo la trok bok dam chuale tumin thei top chuain alo be ve fan ani police te chuan chu mun chu an han thli thlai vel zunga chutia an han en kual vel na lama chuan an huan malam tlema komkar dewa chuan zo ruang chu an va mu chuak vele ta a abok khup zongin alo oma mun nia silaya kana hnu ma a oma pakhat jok chu alua ani a akut chu chunglama aphara cell phone ala hum bokani police te chuan chu thil ti tu chu tunge ni ang ti chu an buaina ber chu ani ta a zon chu ngai tumin ma an la tran nga la ma se van duai thak tak main reivak lo hnuwa chuan olga po chu a thi thu puan ani vele ta ani zo nu le afarnu keli te chuan zo te nu pathi dan chu rap thak an ti in an tuar le nge a police te chuan zo te nu paka plum tu chu mi pakhatemo mi pahni emo an ni an ringa an holam tur chu an lo chang sa ni nge in an ring boka ma se chu tia mita mutur ber evidence nei thei na an be sei ber olga a thi le taksia chuan fin fia na dang an zon le mai alo tul ta ani an che da na tang chuan ruk ru che na hnu ma ni in an hre thei lova a chan chu zo ipte a chuan a wallet le a chunga dollar za po ala oma chu ba ka olga pars le cell phone po abo lova
azung bun lunglu lian taka cheipo angai ngain alo la bun thlap bokani chutia thina hial a thlen hnuwa chuan investigator lam chuan tual that tu zon na chu ngorle zualin an han tran ta a zole olga te chu an then om na ya thadu tu tur om an om le om lo te an ma nin mel ma an nei le nei lo te le an chunga chu tiang thil thalo ti du tu tur an om le om lo te an han thli thlai zung zunga ma se an then om nai vel le an ma ni thian kom te atangin chu tia ang ti du tu ro mang chu an hriat lo wangin police lam po chu an lu a hai hle a chumi hnuwa chuan rin hlel dang an nei le a chu olga pasal hlui ani ma se olga pasal hlui chu hlate khuwa a omin chu tianga an thina chungchanga chuan in nam hnoina a nei lo ni in an hrele ta a chutia investigator lamte an buai map lai chuan an chung ko thian te le ama zonu ngei chuan zo farnu keli chu tual that tu ni thei oma an rin hlel thu police te hna chuan an soita a zungbun dollar sing ni man chungchanga keli le zo chu anin muthiam vak lo ni in an soya keli chu thu an zo fia chuan ani po chuan alo phalo na samaya chu zungbun man to em mai chu anu le pa in apasal nei dona anin nei zungbuna ta na an pek thu le kumsom malam zonga khan akol reng thin thu asoya ma se zoan olga anei don khan anu chuan zo chuan anu pui tur chu zungbun man to tak pe thei ngei se atia wangin alak sakle ni in asoya zoa apek thu te chu zungbuna diamond te chu an lo thak dang lama wanga athin rim hle thu te asoya zo po chu keli laka chuan athin rim ve hle bokani chu baka olga chuan chu zungbun chu khoyami nge ani ti a hriat chhuwa an hlau le bok ni in asoya ma se zo te ro chu atha an ni lo thu soin atang ve tlat mai ani ti chuan police te po chuan an thil chui chu a hoilam an han her dang lam hreta zo an sum don na lama a partner le a thian thaber ni bok Chris Rivers chu an han chui ve le a investigator chuan thu an zot fi a ma se hetia thu an zo fi hian zo a thi tiero an hril hau lo thunga Chris chuan zo nen chuan kumsom vel an in hriat to thu te an sum don na thok dunin mechanic lam na an thok ti te asoya ma se hetia zo na sang an zo hnu po hian Chris chuan engwanga zo chungchang chu tia zo chiam nge an ni le ama zo chu a that le that lo po engma a zot le chuang lo ani chu tia anin kom ngial hnu chuan zo nen chuan in hmu thiam lo na chu an lo nei ve tho a lo ni a tharukemo tharia te mokal ta atanga na thok turin akal to ngai lo thu asoya chu baka Mercedes dollar nuai khat man lai a lei ani ti a hria a chu ta tang chuan in hmel ma chho tanin zo chuan bodybuild lam alu chila chu ta tang chuan zo chuan steroid ati thin chu ama chawati mai lovin azuar thin bok ni in asoya Chrisathil soi chu adik nge dik lo ti an hanzir chianga thu dika soi ti an hreta a kumsari chung vel zela atan chungin police officer pakhat chu anin sual buena aka thu a soite thleng chuan alo dik vek maya zole farnu keli te buena te chu a hriat ve lo te an han zo chuan a hriat ve nel nual thu a soya te chuan zole olga te chu tha an ni thu an hril chuan makati in angai na a hrelo le a chu tual tha na a thlen zana a om na an zo chuan a bial nu nen an om dun thu a soya fin fiana nen alo nei thap mai bok chu ti lai chuan keli po chu detective te chuan thu an zo chhun zom reng thowa ma se mi ta hmu tu emo DNA le CCTV camera emo po om lo wangin an rin hlel ani nge yani ti han man fu chat na tur an hremai thei bik lova Chris chuan zo te nu pa chuan an sum hmu phu lova tam poisa an man thu le an poisa puk na ten an leiba an rul theilo wanga an that tamai nia arin thu te asoya keli le Chris chu zo te nu pathi ma a in ti thiam lo na anei pui ber ani awangin rin hlel kai ber ani lo thei lo ani ma se keli chuan a u naw pa chu ati na du lo thu le anu pui nen an hlim zia soin a hriat china chu tiang renga a u naw pa hlim mel a hmu ngai lo thu le olga po chuan a u naw pa chu angai sak hle thu te asoya ti chuan keli chu
tual thả na chuan in nam hnoi na nei lova ngai anita a ti chuan Chris chu alafi hlim ve thei tatlat lo mai a in an vada patrang chuan steroid chu an sum don na hmuna tang chuan an lo hral reng thina ni ti an va mu chuak ta a ma se Chris chu bela chhuwa anita thowa a hnuwa local newspaper lamin Chris chu an interviewa chu ta chuan zo nen an chung chang te chu an zo ta chu an zo na chuan Chris chuan zo te nu pathi na chu ala oi thei lo thu le hre om ati zia thu te a soina sa hle a ma se hnuwa Chris chuan dam do ya rui lain mi bula zo te nu pa chu atha ani thu alo soya wangin atum ni na tan an man le ta ni police te chuan silai an mutel boka chu ba ka message le call record a delete to te chu an hai chu sak le ta vek maya ta chuan Joshua Bay nen tual tha na thlen zana anin biak na te chu an mu chuak ta a chumi zan chuan Chris chuan zo po chu awa be nge ani Chris chuan Joshua chu dollar sing ruk lo in zo te nu pa that turin alo ruai alo ni a Joshua chuan midang Aaron Thompson le Dominic Benson te aroi vele chhong ani ma se engwanga Chris chuan asum don pui le athian thaber chu thaddu mai nge ani ang ti an han chui chian chuan zo chuan life insurance a dollar makta duai khatte me mai lak tur alo neya ma se zo chau atha chuan anupuin a insurance chu atel theidon ti a hriata wangin anupui po chu athat ve ngal ni in asoyani Chris chu kumsom nga tang turati ani a Joshua chu kumnga tang turati ani bok Aaron Thompson ro chu tual thattu berania wangin dam chung tang turati ani a Dominic Benson po kumnga tang tura achung thurel sak ani bok ani tuntruma tan chuan kan du tok le photanga ka video te milo thira milo ngai thak sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya ka video te tha itini chuan like button kha milo me sakla tin ka channel hi lo la subscribe lo ni chuan subscribe button kha milo me sak bokla ni tin video tharapiang i mu theinan notification bell kha min lo on sak bok don nia hun man nuam vek ule